He Lalpa fakin awm rawh se. Vawiin chu kan thupui atanah chuanin Lalpa hming lama piang chhandamin an awm ang tih hi thupuiah hmang ila kan ti a. Tichuan a hming lama piang chhandamin an awm ang tih kha kan sawi dawn avangin a hming hlutna, a hming hlut zia Bible a mi chi hrang hrang kan la chhuak phawt ang a, tichuan a hming chu sawifiah kan tum dawn nia. Le, eh, Joel a bung nih chang 32 ah khan Lalpa hming lama piang an him ang tih kan hmu a. Chu chu Peteran Pentecost nia thu sawi khan a rawn la chhuak a, Tirhkohte thil tih bung hnih chang 19 atanga 20 ah khan Lalpa ni ropui tak leh hmingthang tak a lo thlen hmain ni khi tih thimin awm anga thla thisen ah chang anga thisen te mei te mei khuhu te nen a lo chhuak dawn a ni. Tu pawh Lalpa hming lama piang an him ang a rawn ti ve leh a. A hming lam hi himna a ni a, thufing number 18 na chang sawmah pawh Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mi fel chu a tlan lut a, a him thin a tia, Pathian hming hi himna a ni tih kha a chiang ta a ni. Tin, a hming hlut lehna chu fa ni lo zawng zawng hi chu vanram kan kal thei dawn lo. A chhan chu engvang nge fa lo chuan ro an luah ngai lo. Thawktu nih hi hlawh hmuh eh ro luahna a ni lo. Kan in satu, kan ban khur laitu zawng zawng hi ro siam nia chuang tur an ni. Kan insak hahthlak laia thawk tha peih loa lo leu lo leu ho kan ril a rah kan fate kha ro sem nia ro khawm tur an ni thung tlat zel. Chuvangin Pathian fa lovin ro an luah dawn si loh chuan Pathian fa nihna chu eng nge ni kan ti ang a. Chanchin tha zawn a ziak bung khat chang 12 ah chuan Pathian fa te nih theihna tur a pe, a hming ringtu te chu a ti a nih chu. A hming rin hi Pathian fa nihna a ni. Awle, chumi lo leh ah chuan tihian kan sawi leh ang a, Isai bung 33 chang 24 ah chuan chu khua a ti a, vanram sawina a nia, chu khua awm te chuan ka dam lo ve an ti tawh lo vang a, an sual ngaihdamin a awm ang a ti avangin vanrama lut tur zawng zawng chu sual ngaihdam vek an ni. Sual ngaihdam loh tan vanram a luh theih dawn lo a nih chu. Chuti nih chuan kan sual ngaihdam a ngai a, engtin nge kan sual ngaihdam a nih kan tih chuan Johana lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 12 ah chuan Naute u, ama hming avangin in sual ngaihdam a nih tak avangin heng thu hi ka ziak a ni a ti a nih chu mawle. A hming avangin kan sual hi ngaihdam a nih chu. A van tha em? Awle, tikhan a hming hlutna kan sawi chhuak ta a, a hming lam pawimawh zia leh a hming kha han chhui chhuak dawn ila. Amarawh chu thil pakhat ka sawi leh duh lawk chu tunlaiah mi thenkhat ten ti hian an ti a, Tirhkohte thil tih bung nih chang 19 atanga 20 a 21 thlenga kan chhiar chuan Petera sermon in a Lalpa hming lama piang an him ang a tih kha a ngaithlatu mipui lo kal khawm kha Juda hnama mi vanhnuai hnam tina mi Pathian ngaihsak lo kal khawm an nia. Juda ho zinga sermon a nih avangin Lalpa hming lam hi Juda ho chan a nia. Keini Zentel te hi chu Efesi bung nih chang riatah Paulan rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni a tih hi Zentel chan a nia. Zentel chuan a hming lam ve ngai lo, kan rin chuan a tawk. Rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni an ti a, Juda hovin a hming an lam ang a, Zentel chuan lam lovin an ring tawp ang. Chuti chuan an hrilhfiah a ni. A nih leh Paula sawi leh Petera sawi hi a hrang em tih kha kan dap chhuak ang. Pentecost nia Petera kha Lalpan a hmang a, Lalpa hming lama piang an him ang a ti a. Chu chu Galatia bung nih chang riatah Paula'n Petera thawhsaktu khan Serhtan ho chu Israel an nia, Serhtan ho hnena Petera thawhsaktu khan kei pawh Zentel te hnenah min thawhsak a ni a ti a nih chu. Petera leh Paula hi a thawhsaktu pakhat an ni. Juda ho zingah Petera'n Lalpa hming lama piang an him ang a ti a. Paula chuan Rome bung sawmchang 12 atanga 13 ah Juda leh Greek mi engah mah an danglam lo. Lalpa pakhat, an za chunga Lalpa a ni a, a lamtu apiang te chungah thatna a ngah si thin a, tu pawh Lalpa hming lama piang chhandamin an awm ang a ti a nih chu. Petera sawi leh Paula sawi inang reng. Dah hran chi ni lo. Petera thawhsaktu kha Paula thawhsaktu tho a ni. Juda Israel te hnenah Petera'n rawngbawlna thawkin Lalpan a thawhsak a, Paula chu Zentel te hnenah tir a ni tih kha tikhan a chiang leh mai tirh u. Chutih lai chuan mi thenkhat chuan Pathian te chuan hming tam tak a nei an ti a. Nia, ka hmingah chuan tih hi Pathian hian a ngah riau mai a. A hmingah chuan sipai ho te Lalpa, a hmingah chuan Maka Remruata Pathian chaka chatuan pa remna Lal, a hmingah chuan Immanuela an ti dawn, a hmingah chuan chumi kha mi a, Yoeh, Jehovah a tih vel te tikhan an sawi an sawi a. Mi pakhat chuan a hming an insawiin tih mualphona ang a. Pastor pakhat chuan, Pathian chuan hming tam tak a nei a ti mai la, kohna tam tak a nei avangin a khaikhawmna chu Pathian hming chu Pathian a ni mai a ti a ni. Mahse chu chu a ni lo. Pathian hian hming bik a nei. Chu a hming bik chu Zakaria bung 14 chang kuah Chumi hunah chuan Lalpa chu pakhat a niang a, Lal berin a chhung a, a hming pawh pakhat a niang tih hi kan chhui chhuah tur chu ni dawn tan. Aw, in chhui chhuak ang aw. Lalpa tih te hi a hming a la ni lo a ni tih hi a hriat riau na chu. Hai aw, tian in chhui teng le. Bible-ah Pathian min zawt hmasa bertu chu Jakob-a a ni. Genesis bung 32 chang 28-ah Jakob-a khel ruh chuk tuah Lalpan a khawih pelh sak a, tunah chuan Jakob-a bumtu a maw an ti tawh lo ang cheng a, Israel Pathian Lalfa an ti tawh zawk ang che a ti a. Jakoban hming thar an nei kha a lawm em em a, chuvangin Pathian hnenah chuan chang 29 Lalpa i hming min hrilh rawh a ti. Pathian hming a zawt a nih chu. Mahse Pathianin engtin nge a tih? Engtin mah a chhang lo. I hming min hrilh rawh tih khan a chhang lo reng reng. Chuvang chuan Jakob-a chuan Pathian hming kha tarlan ve tep a duh, tarlan leh ve phet a duh bawk sia. Chuvangin Genesis bung 48 chang 15 atanga 16 ah chuan ti hian a sawi ta a ni. Abrahama leh Isaka a hmaa an awm thinna Pathian, vawiin thlenga min chawmtu, sual min chawmtu Pathian, sual zawng zawng laka min tlantu van tirhkoh a ti a nih chu. Jakoban Pathian chu van tirhkoh tiin a sawi. A dik em? A hming a ni em? Ti la, a hming a la ni lo tih kan hriat leh nan Jakoba Israel a lo ni ta chuan fa tam tak neiin a thlah zawng zawng a tu leh fate nen 75 lai an nih hnuah khan Aigupta ramah Josefa awm tih hriain ṭam tlan turin an lut ta a, Aigupta ramah an awm ta a ni. Mahse Josefa hre lo Faro lo lal a, Josefa lo thi tawh si a, Israel rawn inthlah pung chu, rawn inthlah pung chu. Aigupta chuan salah kum 400 a tan tir a, Aigupta hian kum 430 an awm a, kum 400 salah an awm a ni. Israel fate rethei rum thawm chuan Lalpa beng a lo thleng ta a, tah chuan Mosia chu Mosia hnenah thingbukah zuk inlarin, mei anga zuk in, meia zuk inlarin, Mosia hnenah chuan, Mosi, ka mite rum thawm chuan ka beng a lo thleng ta, anmahni hruai chhuak turin ka tir dawn che ni, a ti a. Kan sawt ka tang a. Exodus bung thum chang 14 ah, Mosia'n, Tunge rawn tir che an tin engtin nge ka ti ang? a ti a. Pathianin, Awman min tir ti rawh, a ti a. Israel te nena Pathian Mosia'n a hmel hriat tir dan chu Awma tih hi a ni. Awma tiin an lo hria a. Mahse chutianga Awma tih an lo hmel hriat lai chuan Exodus bungruk chang hnih kan han chhiar a, Awma chuan ti hian a rawn ti leh ta a nih chu, Kei Jehowa ka ni. He hming hian Jakoba te, aw Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah Lalpa Pathian engkim ti theia chuan ka lo inhriattir tawh thin a, Jehowa, he hming erawh hi chuan ka la inhriattir ngai lo, a ti a nih chu. Chuvangin Pathian chuan Jehowa ka ni a ti a. Amah lo hi Jehowa dang an awm em? Kan tih chuan Psalm number 83 chang 18 ah, Nang chauh hi Jehowa hming pu, lei chung zawng zawnga chung nung ber i ni a ti avangin Pathian lo hi Jehowa hming pu an awm lo tih kan hriat a ngai. Aw, a fiah leh mai tirh. Ani Jehovah chu mi zawng zawngin a kan lam tur hming chu a ni em? Kan an ti anga, a la ni lo kan ti leh dawn. A chhan chu engvang nge? Roreltute bung 13 chang 17 atangin 18 ah khan a hma mite nen kan chhiar kan sawi kawp anga. Filistia salah Israel te an tang a, anmahni hruai chhuak turin Lalpan Samsona a ruat dawn a, chumi Samsona lo pian dan chu kan sawi ang a, a nu leh pa chu a nu aw a pa chu Manoa a ni a, Manoa Manoa te nupa chu fa nei lo khan an awm a. Chu chu Lalpan Manote nupa chu an hnenah a zuk inlar a, Fa in nei dawn, in fa chu Nazareth mi a ni ang a, a samah bak leh chem pawhin len tur a ni lo a, nang a paitu pawh hian uaiin in tur a ni lo, a ti a. Fa an nei dawn a ni tiin an hriat khan an lawm em em a, Manote nupa chuan Pathian hnenah chuan, Lalpa, i thusawi chu a taka lo thlen hunah nang kan fak theihna tur chein tunge i hming min hrilh rawh, an ti a. Lalpa'n engtinge a tih? Jehowa ka tih tawh kha a ti lo. Engah nge ka hming min zawh? Sawi mi a ni lo e tia nih chu. A hming tak a lo la ni lo. Khata Manote nupa hnena inlar kha Pathian a ni lo, Vantirhkoh a ni an ti thin a. Bible-ah khan Vantirhkoh tiin a inziak reng bawk a. Mahse Pathian hi Vantirhkoh tia kovin a awm ve thin. Jakob-a pawn a lo koh tawh kha. Kha vantirhkoh a rawn inlar kha Pathian ngei ni tih hriatna chu roreltute bung 13 chang 22 ah khan Manoa khan vantirhkoh kan hmu a ti lo a, Pathian kan hmu ta a ti a nih kha. Thlap mai em aw. Chuvangin ka hming sawi mi a ni lo he a ti avai tuman Pathian hming an zawt ngam tawh lo a, chuvang chuan ti hian an ti ta a ni. Isai bung 45 chang 15 ah chuan, Aw Lalpa, nang chu Pathian inthup thin a lo ni e an ti a nih chu. A lo inthup tlat a nih chu. Reh a reh ta vang vang mai a, hming zawt an awm tawh bawk si lo. Chuvang chuan amah Pathian zawk chu rawn tawng chhuak ta. Engtin nge tawng chhuah kan tih chuan Isai bung 52 chang rukah chuan ka miten ka hming an hriang a rawn ti ta nih chu. E, hming a hriat theih dawn ta le. A miten a hming an hre dawn a ni a rawn ti ta a, engtin nge ni a hming chu kan hriat thei ang le kan tih chuan khai aw tiang kan sawi ange. Isai bung 43 chang sawmah chuan maw Pathian hian ka awm hmain Pathian reng reng din a ni ngai lo a, a hnuah pawh din a ni lovang a ti avangin amah lo hi Pathian awm lo tihna a ni. Chang sawm pakhatah chuan kei hi Lalpa ka ni a, keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo a ti a nih chu. Chhandam tur hi chu tam tak an awm a, Pathian hman apiang hi chhandam turin an tling. Chhandam tur a ti lo a, a chhandamtu hi chu amah lo chhandamtu dang an awm lo tih kan hriat a ngai. Isai bung 43 chang 25 phei chuan keimah leh keimah avang ngawta in bawh chhiatna te tleng fai thin tu ka nia ti a nih chu. Midang hi chhandamna an tel lo. Amah Pathian ngawk hi chhandamtu ni mai a ni. Awle, a chiang ta ti ru. Chuvang chuan chu amah lo chhandamtu dang awm lo ah chu a ming kan hriat theih nan Luka ziak bung hnih chang 11 kan han chhiar chuan vawiinah in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta tih a nih chu. Tunge lo piang? Mathai ziak bung khat chang 25 a hmingah chuan Isua nasa ta a ti a ni. Chuvangin Lal Isua hi a miten a hming kan hriat tura an zawh lai pawh a sawi duh lo, ka miten ka hming an hriang lo titu kha Chhandamtu lo piang ta. Hla phuahtuin leiah a lo piang van lal bera chu a tih hi dik tawp mai ni. Pu Zasiam, Upa Zasiam an maw phuah kha? A lo pian leh a lo pian hma a lei a lo piang van lal bera kha. A pian hma chuan van lal ber tih ka hmel hriat dan a nia. A rawn pian ve erawh chuan Isaia bung 53 chang hniah amah kan hmua kan duhna turin hmel mawina reng reng a nei lo ve tih thung ta nih chu. Hmel mawina reng reng nei lova lo piang leh Van lal bera kha mi hrang an ni lo. Lei leh van lal ber kha lawm lo piang. Amah lo chhandamtu dang awm lo a kha lawm lo piang chu ni ti rawh u. Chuvangin la phuahtu ten engtin nge an tih kan tih chuan Lal ber te lal ber leh Zion roreltu Engtia awm thei nge mihringa a hmangaih a va mak em ve a ti a nih chu mawle. Chuvangin ran chawpen a thleng a mu nausen puan a tuam kha Lalbirte Lalber leh Zion roreltu nang leh kei min hmangaih avang a min chhandam tura lei a lo piang van Lalber a ni tih hi chiang ang u khai. Chuvang chuan a hmingah Isua an sa a, He Isua nge hi Pathian hming a nih zia chu maw? Tirhkohte thil tih bung li chang sawmpatara sawmpahniah Petera'n Isua duh lotu Farisai rualte hnenah khan, Nangni in satute u, a kila lung tangkai berin duh loh kha amah hi a ni asin. Min chhandam tur hming dang reng reng vanduai mihring sak zingah hian an awm lo ve a ti a nih chu mawle. Chuvai Lal Isua lo chhandam tur hming dang a awm tawh lo vangin Philippi bung nih chang 11 ah chuan hming zawng zawng a hming chungnung ber a nih thu kan lo hmu a. Chuvang chuan Isua hi Pathian hming a nih avangin Kolosa bung thum chang 17 ah pawh inti apiang Isua hming inti vek ro a ti a nih chu. Chuvang chuan kan tawngtai pawhin Isu i hmingin i hnenah kan dil a che kan han tih hi a fuh em em na chu chanchin tha zawn a ziak bung 14 chang 14 ah Lal Isuan ka hmingin eng pawh In a ti lo, mi dil chuan chu chu ka ti zel ang a ti a nih chu. Isua mingin Isua hnenah hian kan dil hi a lo ngai zawk kha a lo ni a. Chuvang chuan Lal Isua hi kan Pathian ming chu ni tih kha a chiang ta em em mai a ni. A chutih lai chuan mi pakhatin ti hian min ti a, a Isua kha chu ni e, a dik a. Amaherawhchu Kraws-a'n khen beh khan kha Isua kha a tawp tawh a, a ral tawh. Tunah chuan Krista in kan ding chhuak tawh. A tia, E chu Isua leh Krista chu a inang na nge? Ka tia, A ang nang, Isua kha chu a ral tawh a, Krista in kan awm daih tawh lo. A tia, Kei Pafiam thu duh tih takah ka pu. A tia, a tap chhak mei kan kil dun a thingpui sen hang inin a tap chhak ah khan tile bang hianin aw tile hianin tile keh them hian main a a bang a tih kan lo na khan a hung thar mai a fiamthu ti tak deuh hian a meihawl ka la a tile a tile them ah chuan Johana lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 22 tih hi ka han ziak a enge a ti a. Isua leh Krista kha a hrangin i sawi a, Isua tawp tawh i ti a, Krista in kan ding i ti a, mahse khitah khian i lo chhiar thin dawn nia aw, tu pawh Isua hi Krista a ni tih awi lo tu a liam a, mi dawt thei tu nge awm a ti a nih chu ka ti a, a hawi a hawi mai. A chu chu a ni. Mahse chutih lai chuan. A, a khawming te pawh hian sawi vel a lunglen thlak alawm. Thil tlangah rawng ka bawl laiin min rawn hnial a, Isua tih kha chu Mari pum atanga a lo chhuah a, a hming a nia an ti a. A chhuah hma kha chuan Isua ni lo, a chhuah atang chauh a hming a ni an ti a. Keiin a chhuah hma daih atanga hming a ni ka tia, kan inhnial leh a, tichuan hei hi ka tan chhan a ni ka tia kan kan chhiar ta a. Johana lehkha thawn pakhatna bung bung li chang khat atanga chang thumah chuan engtinge tih duh tak teh u, thlarau na zawng hi ring suh u, thlarau na zawng hi a awm a nia. Engemawni a tak hmuh tur awm si lo thawmna deuh mai thangah pawh an awk tang ngai lo nia thu kan thawng a awle khai aw duh tak te u thlarau na zawng ring suh thlarau te chu Pathian laka mian ni nge ni lo fiah thin rawh u Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin he mi ah hian Pathian thlarau chu kan hria, thlarau eng pawh tisa lo chang kha Isua ni a ti lova, engtin nge tih? Isua tisain a lo kal a ni tih tantute hi Pathian laka mi an ni e a ti a nih chu mawle. Tisa lo chang kha Isua ni tih sela chu a lo chan atang chiah Isua ni tih kha a dik thei a. Mahse, tisa lo chang kha Isua ti lo a, Isua Isua tisain a lo kal a ti a nih chu. A hming an zawh lai pawh sawi duh lo Isua lo ni tawh kha tisain a lo kal a ti a. Zawna lehkhathawn pahnihna chang sarihah phei chuan bumtu tam tak khawvel an lo chhuak ta. Isua Krista tisain a lo chang tih ṭan lotute kha chung chu Krista dodaltu, khawvela lo kal tur inhriat turna pawh awm tawh reng hi an ni a ti a. Bumtu a tih hi a pawimawh lutuk. Mi kan bum dawn reng rengin an awih zawng tak loh chuan bum thei an ni lo. A mak lutuk. Chuti ni chuan mian awih a an ti nan han ti leh ta ila a unaupa an bawk a Makima hi kan hmang sek mai nge thehkin na Makima hi a a a at vang ni mi alo in ka duh duhin ka bum thei ang a at vang ani lo a chhan chu a pastor ka ni a ka pastor na kawr hian amah hi ka bum thei. A kim khawi maw? Ka lak loh em mai cheng sing khat milo puk tir teh ti ta ila min pe ngei ngei ang an nupa hian a chhan chuan pastor ka nia lo ka kawr chung te leh ka necktie te hian a bum tlat an awih zawng tak pastor ka nih vang a ni sing khat min pek chuti lai chuan Bari mumal pawh ni lo silipar bung bunin kekawr bul mawng ṭe thain mengsen rem rumin khawma pukim cheng sang khar lo puk tir te dil min pe teu lo chuvangin min min bum theihna tur chuan kan hallelujah chuan hallelujah ve ngai Tawngtai dam thei kan ni chuan an nih ve a ngai. Aikupta Israel te Lalpan a hruai chhuah dawn pawn Mosian tiang rula chantir khan ai kai thiam leh dawi thiam ten an tiang kha rula an chantir ve asin. Kan tih thei a in ang chho zel a. Chuvang chu nunau tu zinga kan tawngtai thin chuan zing tawngtai ten nei ang ngai a. Kan dar a rik chuan a rik ve pawh ngai thin a. Kan biakinn te pawh a in an a ngai a, kan hlabu pawh a in ang asin. Thiam chan lo ka lau lo, ka pa lung a awi ta kan ti vek thin e. Mahse chu chu Pathian thu hi a insak dik lam a ni lo. A pawimawh ber chu kan tiang an ti tih hi ngaihthatna chi a ni lo va. Thlarau eng pawh Isua tisain a lo chang tih tan lo tute kha Krista dodaltu khawvela lo kal turin hriattuna pawh awm tawh reng thei an ni a ti zawk asin. Chuvai Lal Isua hi kan tan a ngai tih hi ka sawi duh a ni. Chuvai Lal Isua Krista hi kan Pathian hming chu a ni a, kawngka lu chungah pawh Pathian hming chu Isua a ni han tih ngei mai hian chanchin tha hril thin a. Pentecostal Home tih hi chuan chanchin tha hril lem lo a. Chuvang chuan Pathian hming Isua a pawimawh em em in ka hria. Mi pakhatin, Ka pu, Yesu alawm, Yesu an ti zawk alawm, a rawn ti a. Fiamthuin ka lo ti let ve a, Ani, Yeshua te ram hawiin a chhuak him ka lo ti vel e, a lo la hre bik lo. Ram hawiin a chhuak reng reng hi Yeshua an ti ngai lo reng. Isua hmingin chhuak rawn thei. Lal Isua hming zel hi damna a lo ni a. Isua hming zel hi kan engkim a, kan engkim a ni a. Lalpa hming hi kulhpui a ni tlat. Hei Isua hi a ropui ber maiin ka hria. Aw le tikhan a chiang ta tir u. Chuti ni chuan a lam apiang chhandamin an awm ang a ti si a. Engtin nge kan lam ang tih kha insawi leh teh ngaw a lam dan tur kha kawng dung zawh a au rual pui chi a ni em? Engtinge kan lam ang? Isua, Isua tia lam hi hei hi a hming lamna tur em mi? Ni lo ve, a hming lamna tur Bible-in min hrilh dan chuan Tirhkote thiltih bung 22 chang sawmparukah chuan, Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sual tleng fai ta che, a ti a nih chu mawle. Chu Vailal Isua Krista hminga sual tlen fai nana baptisma kan chan hian, Aw Lal Isua hminga sual tlen fai kan lo nih tawh avangin Lalpa hming kulhpuiah chuan kan lo tlan lut a, kan lo him dawn tihna lo nih chu a van tha em? Chutih lai chuan mi pakhatin a Pu Kim, Peter enge in rin Isua? Mi rawn ti a. Kei chuan E Isua ka ti a. Isua nin te chuanin Lal Isuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula a ti a. Ti ve ta che u. Peteran Pentecost nia ama thu thuin Isua Krista hming baptisma chang tha ru a lo ti ve ringawt a nih kha a ti a. Min thiam lo khawp mai a. Kei chuan eh chu Peter i ring na nge ka ti a. Nge kan rin bik ang mi hring ve tho lawm a ti a. Kei chuan ring rawh, Petera kha ring rawh, a tawng sual thei tawh lo reng reng kha tih lai khan a chhan chu maw Petera kha rin a ngaihna chhan chu Luka ziak bung 24 chang 46 atanga li riatah Petera te kha rin a ngaih tawh zia chu ti hian a ti. Krista hian hrehawm a tuar anga Mitthi zinga ni thum nin mitthi zinga ta tho leh anga ama hmingin simna thu leh sual ngaihdamna thu Jerusalem atangin hnam tin hnen an hrilh ang. Chang 48 ah nangni hi ka thuhretu te chu in ni e a ti a nih chu. Petera te kha Lal Isua'n a thuhretu ah hmang daih. A sawi sual thei tawh lo. A sawi sual lo mai ni hleinem. Chanchin tha zawn a ziak bung 70 chang 20 ah chuan engtinge tih a zirtirte tan Isua tawngtai khan heng ho tan chauh hian ka ngen sak lo va, an thu avanga kei min rawn la ring tur te tan pawh ka ngen sak a ni a ti a nih chu mawle. Chuvangin Petera te an sawi sual thei tawh lo. Peteran a sawi kha a sawi sual lo lutuk. Isua Krista hmingin a tih kha a sual lo zia chu maw? Pentecost ni Thlarau Thianghlim a lo thlen khan engtin nge tih Tirhkohte thil tih bung hniah khan an chhiar teh u chang li ah khan lei te chu mei anga insem darin an chungah a lo fuh a, Thlarauin a tawng tir ang zelin an thu an rawn sawi ta a nih chu mawle. Petera te khan Pentecost nia anmahni duh thuin thu an sawi lo, Thlarauin a tawng tir ang zel a thusawi an ni. Chu thlarau tawng tirna atang ngei chuan an sual chhun ang a na hria, engtin nge kan tih tak ang rawn titute kha Petera'n Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah ti lovin Simulain sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang hreuh rawh u. Chutichuan Thlarau Thianghlim pek hin hmu ang. A tiam kha nang mi tan pawhin fate tan pawh hla taka mi Lalpa kan Pathianin a ko apiang te tan pawh ni e a ti zawk ta nih chu. Chu mai a la ni lo a, tunlai thangthar beng tla lo lakah hian inthiar fim rawh u a ti a. Pathian lehkha thu tam tak a hrilhfiah a, a thu hria zawmtu te chuan baptisma an chang ta mi sang thum belh chhain an awm ta e a ti a nih chu mawle. A van tha em. Chuvang chuan Petera hi a tawng sual lo. Tih kan hriat a ngai. Tin, mi pakhat chuan ti hian min ti leh a, a khawming kan sawi anga a lunglen thlak em mai. Vawm bu ka rawng ka bawl laiin Phawngpui tlang sang pangah sawn chuta rawng kan bawl lai chuan mi pakhat hian mi zawh awh a tum a. Pu Kim, Pathian hming chu i suai ti maw? a tia, Aw ka tia. Ani, a pa leh amah hi an dang chuang lo a, Pathian pakhat an ni i ti tiraw? a tia, Aw ni e ka ti a. Chuti chu Pa hming chu Isua tihna ni maw? a tia, Aw ni e ka tia. A tikhan mi rawn zawh awh tum a. Chuti nih chuan Pa hming kha Isua nih tho chuan Fapa hming pawh Isua nih tho bawk chuan a inang reng a nih chu. Chuvangin nangnin Isua hmingin in tia, keinin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan ti mai lawm. Pa hming pawh Isua nih tho chuan a inang vek alawm a ti a, kein a inang lo ka ti a. Kan inhnial a, an retailer in Ti hian min rawn ti a, A nih ka pu, i thlen in pai lal kung a ti rawh ti a, aw ni e ka ti a. A fanui pek hlui ti rawh ti a, aw ka ti a. Pek hlui pa kan tin lal kung a ni lawm mi a ti a, niang chu ka ti a, a inang ring alawm chu a ti a, inang nang. Ka ti a, ka zawt let veng che aw ka ti a, ka thlen in pai lal kung a ti raw ka ti a, aw a ti a, a fanui pek hlui ti raw ka ti a, aw a ti a. Awle, pek hlui pa hming han lam teh ka ti a, eh lal kung a ti, aw tikhan i dik thlap alawm. Khatia tih khan sawiselna tur awm hlei nen. Pa chu Lal Isua a ni tih kan chiang a, Pa hming pawh Isua. Chuvang chuan Pa leh Fapa leh Thlarau hi chu hming a nih loh vangin chumi hmingah chuan a tia vangin Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan tian a hming kan lam lo a, a hming lam tur chuan Isua tih a ngai. Pu Sawman a Pu Kim a chantirtu khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a tiang a, a changa khan Isua hminga Isua hminga lo lam tur zawk alawm a ti a. E Pu Sawm chu chu a dik ang maw? Baptisma chu hnim phum chiah pil tihna a nia, a pil hma chuan baptisma a tling si lo a. A pil hma chuan baptisma a tling si lo a, a pil veleh baptisma a ni chauh sia, a changtu zawkina hming a lo lam dawn chuan tui chhungah Isua a zuk tiang a, a va buai awm ve ka ti a, Pu Sawma chuan a chutia lam tak tak tur a ni nem, lam angin a lo ingai dawn alawm. Ngawi reng khan. Tap chak a meilum ai dun kan ni bawk a, ngawi rengin an chai che ka la a, meiling kan chep a, kan chhem vam hauh hauh mai a, le pu saw mi kawr hlim rawh le, i pumah ka dep ang che anga sa lovang in ngai rawh aw kan ti a, a duh bik miah lo a kan. Pathian thu hi anga inngai a ni lo, ve tho a tel lo. Mathai ziak bunga chang 37 ah chuan, In thusawi chu a ni chu ni ni sela. A ni lo chu ni lo ni ngawt rawh se. A bak a chuang a liam chu sual lak a chhuak a ni e tih a nih chu ve tho ah dikna a awm lo. Chu chu a ni. A kan ti ve tho alawm han tih chuan a dik hrul a mi ni. Engpawh ni se vawiin tlai hian ka sawi uar em em duh chu Lalpa hming lama piang chhandamin an awm ang tih hi au rualpui chi a ni lo a. Ama hminga sual ngaihdamna baptisma kan chan chiah khan Fundamental Baptist Kohhran hoin Bible an lehlinah chuan Simula in sual ngaihdam nan Isua hming pu turin baptisma chang rawh a ti a nih chu. Isua hminga baptisma kan chan hian Lal Isua hming kan pu a, Isua hming engtikah nge a lan chhuah ang kan tih chuan Thupuan bung 22 chang lia van khawpui kan luh hunah Lal Isua hmel kan hmu tawh ang a, a hming pawh hi kan chala chuang tawh dawn a ni a ti a nih chu mawle. Chuvan Lal Isua hming kan put hi a va pawimawh tehlul em? Eh, a fiah tho in ka hria. Umm, a Lalpan kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se. Umm.